troi kulpui ti chetura Greek sipai singa zet an kal chhuah khan hruai tu poimo tak tak an nei teuh maya chungzi nga chuan Ajax-a hi a poimo ber pawl ani salamis lal tilamona fapa ani a Greek sipai zinga chuan alian bera achak ber bok apalen le chak ema wangin lal agamim no na po in troi in do na a ama zui turin asom hmasa ber nge a Achilles-a ti lowa chuan Ajax-a aya chak Greek sipai te zinga khan an omlo lal agamim no na howa Greek sipai tam lutuk mai inbe in ring rana troi kul hmaah an din thup lai chuan troi lal fapa chuan vor Hector-a chu aron ding chuaka Greek sipai zinga an pasal tha Huaisen ber chu ama be turin a chouta a Greek ho chuan an pasal tha chuan ber Achilles-a an zinga a omlo ti an hresi a Ajax-a chu aron ding chuak ta a Hector-a po chuan Ajax-a chu palian atikher mai ma se troi lal fapa le an pasal tha chuan vor ber tan chuan a hlo hran lo Hector-a le Ajax-a chu Greek sipai singa zet le troi khopum pui hmaah chuan an inhmachhawn ta a alo entu zawng te chuan khawdang hoi phal miah lovin ennawm thlirin an thlir thup maya troi lamin Hector-a chemvai thiam zia an hriat awangin an zam lova Greek lamero chuan Ajax-a tharum nga zia chu an chuan vor berani chol miah lovin Hector-a le Ajax-a chu ni lengin an in be tangat ngat maya tlai ni tlak dona chuan chakzok po om lovin an omna lama chuan an ho taringut mayani hetia an in ho san don hian an in za na lan tirnan Hector-a chuan a chemken lai chu Ajax-a ape a Ajax-a po in akong hren chu ape ve bokani Greek pasal tha Huaisen ber Achilles-an in do na atel adu lo tak tlata wangin Ajax-a chu an pasal tha chuan ber ani ta chara facial le hriam em mai sipai dang te po ina an lek kan zo lo khoparit chu Ajax-a man rodu ber ani a Ajax-a le Odysseus a hnuaya chuan Greek sipai tam zok chu an omta ani Ajax-a le Odysseus a hi an tangdun fu em maya tharum lama Ajax-an a tho hlok thei hle a ral rel lama le fin vervek lama ve thung chuan Odysseus a tluk an omlo ani ma se troi khokul ro puilutuk an sutlang thei chuang lova Hector-a sipai ten an omna tuipui kam lam chu an ron beita fo zoka Hector-a chuan Greek ho longte chu haldar vek adu a ma se Ajax-a hian an longte chu aveng hne em maya Hector-a du dan chu a thleng thei tak tak chuang lo ani zan kha chu Hector-a hian Greece ho long chu a beile ta thut maya ma se hemitrum hian Achilles-a polte an ron chuak thut mai chumi zan chuan Achilles-an hruai lovin Patroclus-an Achilles-a phole hriam hreite alo in bela Myrmidons ho chu alo hruai ta ani Hector-a hian Patroclus-a hi a that ta a ma se Achilles-a ani lo ti chu a hrele ta ngal tho ani Trojan sipai te chuan Patroclus-a ruang chu lak an tuma ma se Ajax-a hian aveng ta chara Hector-a meu po in ruang chu aron chu ve ta a chutia Hector-a ron kal a hmu chuan lunglian zet main Ajax-a chuan alo voma aron kal tlang thei talowani Ajax-a lungvomin a delawang chuan Hector-a po a hliam na hle maya Trojan sipai te chu an zam pha hle a an kulpui lampan chuan an tlan let le ta ani Achilles-a po a unaw pa thi nu chuan phubalak ngei tumin aron che chuak ve le ta a troi pasal tha Hector-a chou chuak turin a kal tawang wanga Ajax-a meu po in alo be fo to Hector-a chu a that ta a chumi hnu po in troi kulpui chu sutlang rual alani chuang lova Odysseus arem ruat na fing tak mang chuan troi kul chung chu an lut thei ta chawani troi kul chunga chuan om to ma se sipai tam tak an la om thova kul chunga chuan anin beile ta a hemitrum po hian Ajax-a chuan troi pasal tha tam tak a that teuh nge ani troi kul chunga an lu hnu hian Achilles-a chu Hector-a naw Paris-an alo that ve le ta a Achilles-a pho le om pho te chu Ajax-a le Odysseus-an anin chu na sa em maya Achilles-a pho hi Greek ho thir deng pathian Hephaestus a siam ngei ani wangani
Ajax-a le Odysseus-a chu anin ti thiam lo na sata em maya atopa agamim no na hnen an panta a Odysseus-a chuan tongkam thiam le fing tak main lal agamim no na chu a thlema ti chuan Achilles-a pho le pho zawng chu a chang theita a Ajax-a na lo hriat chuan a thinrim hle maya a thinrim lu tu ka wang chuan ngai tu na fim po hmang hlei thei lovin a sapatal ta chiam maya Greek sipai te e tu ran rual tam tak chu a that ta chiama an beram le bong te chu a pot dara an omna hmun vela te chuan a vor dar ta vak mayani ril ru har fima a thil ti te an ngai tu le chuan a zak ema hreom ti in atom ta chara aro puina le aza omna zawng te chu a thil ti te awang chuan a bo ta veka angaya Hector-a chempek ngei mai chuan a invit hlumta ani Achilles-a pho kha alo ot veo ani nge yang mithi kholama Odysseus-a nena anin to le po in Odysseus-an thei to pin thlem tum ma se alo bedu to chuang lo ani he channel hi lo subscribe la khonga in min lo share sakla thon thungai nom tak kan ron da zel do na ni